Thlirtu leh ngaithlatute zirtawpni chibai leh vek u le. Tun tumah chuanin inkhel result rem bul kan han tan leh ang a, ram lian te kan sawi ang chi kha an awm lem lova kan kal chho deuh puat puat ang a, inkhel tur fixer te leh football thuleng te ngaithla ho chho leh dawn ang aw. Tun tumah chuan Czech Republic leh South Africa te inkhel atang hian bul tan ta ila nizan zanlai pelah Ram pahnihte an inhmachhawn a, Group A-ah inkhel hmuhnawm tak chhawp chhuakin Czech Republic hian goal shot tum 12 an nei a, beisei loh zawk South Africa hi hlauhawm zawkin goal shot tum 17 ngawt an nei a, ball possession-ah pawh Czech Republic hian an ngam lo hle. Chutih rualin he inkhelain Czech Republic hian hma an hruai hmasa thung a, minute rukna lekah Mikel Sandek chuan hma an hruaina goal khungin Hei hi an hum rei khawp mai a, South Africa hian na taka nawr zuiin hun tha pawh an insiam nual. Mahse an siphur hi minute 83 na an sut ta chauh va, riat thumna hian penalty tangin Mokana chuan an siphur hi a chhuih lut a, goal dang luh belh zui ta lovin goal khat ve ve inpe hian an ṭin zui ta a ni. Group A inkhel dangah tukin zing lama inkhel hmuhnawm takah Mexico a thleng tur ram chuan hnehna an chang a, next round inpet kai ta derin South Korea chu sikhat faiin an hneh. He inkhelah hian South Korea lam hian goal shot tum riat an nei a, Mexico pawhin goal shot tum riat nei thovin inkhelh pumpui thlirah erawh South Korea lam inpawim an thunun zawk a, a vanduai zawk erawh an tang ta thung a ni. He inkhelah hian Mexico team tan minute 50 na Luis Romo chuan an goal awm chhun hi a khung a, South Korea hian na takin nawr zui viau mah se, goal an khung thei ta lem lo va, Mexico lam hian Romo goal khung hi an tangkaipui zui ta a ni. Tihian table thar berah Mexico hi Group A ah hmahruaitu an ni a, Khelhniah point ruk hlawh chhuakin round of 32 an lut fel ta der a, South Korean dawtin point thum an nei mek a, Czech Republic leh South Africa ten dawtin point khat ve ve an nei ve bawk. Group B lamah erawh goal a surin a sur a, nizan lama inkhel boruak tang zetah Canada lamin awlsam takin hnehna an chang a, kum 2022 FIFA World Cup thlengtu Qatar chu seruk fai ngawtin an lo sawp hem mai. He inkhel Canada hian goal shot tum 31 teh meuh mai an nei a, Qatar hian target-ah shot tum khat mah nei lovin an ngam lo hle. He inkhel hian Qatar player pawimawh Homan Ahmad leh Asin Mabido te chu red card hmanga hnawh chhuah an nei a, hei hi an tuar zui hle nghe nghe. Canada team tan an thiampui pan Jonathan David chuan hat-trick a siam a, minute 29, minute 45 na leh minute 90 na te goal a khung a, A ni bakah Larin leh Saliba ten goal khat ve ve an khung bawk a, Qatar player Muani chuan an lamah goal khat a ti lut palh bawk. Group B inkhel dangah Switzerland lam pawhin hnehna an chang a, an khingpui Bosnian Herzegovina chu goal li goal khat ngawtin an sawp. He inkhelain Bosnia player pawimawh Tarik chu red card hmanga hnawh chhuah a ni ve bawk. Bosnia team tan hian Ermin chuan an goal awm chhun a khung a, Switzerland team tan Johan chuan goal hnih a khung a, Ruben Vargas mai bakah an captain Granit Xhaka te chuan goal khat ve ve an khung ve bawk a, awlsam takin goal li goal khat hian hnehna an chang zui ta a ni. Tihian Group B match pahnihna chu an khel zo ve leh ta a, Group B ah hian Canada chuan point li nen hma an hruai a, Switzerland in dawtin point li an nei ve mek bawk. Pathumna Bosnia chu awmin palina Qatar chu an awm a, Point khat ve ve an hlawh chhuak tawh a ni. An group hi ngaihnawm phian dawn a, an game tawh berah chinfel a ni thei dawn a. Tun dinhmunah hian Canada leh Switzerland dinhmun a tha viau va, Bosnia leh Qatar te pawh a tawp zanah inhmachhawn tur an ni dawn a, inkhel boruak rang tak a tawp zanah kan hmu dawn a ni. Inelna te hi zaninah neih chhunzawm a ni leh dawn a, zanin zanlai pelh 12 leh chanve ah USA chuan Australia an lo mikhual dawn a, mikhual tih khan kan hrethiam mai ang chu. USA lam hian hnehna an chan chuan point ruk nen next round an lut fel thei tawh dawn a, Australia lam pawh chutiang bawkin an game hmasa khan an chak ve ve a, tun game ah hian a chak zawk zawk hian next round an lut dawn a ni. Game hmuhnawm tak leh tang tak khan beisei ta ila a tha ang e. Heng bakin Group C lamah Naktuk zing dar thum leh chanve Scotland leh Morocco te an inhmachhawn dawn bawk a, hei pawh an tan a pawimawh hle ang. Scotland hian group-ah hmahruaitu ni mekin point thum an nei tawh a, an chak chuan next round an lut thei tawh ang. An hmachhawn tur Morocco lam pawh an dinhmun a chhe chuang lo va, an chak chuan point li nen hma an lo hruai lailawk ve thei dawn bawk. Team pahnih tan he inkhel hi a pawimawh hle dawn a, next round luh leh luh loh kawng hriltu pawimawh tak a ni ang. Naktuk zing darukah Mizote pawhin a kan tan em em mai. Brazil ram chu an inlan dawn a, Haiti nen an inhmachhawn ang. He inkhel hi a pawimawh hle dawn a, chutih rual chuanin Brazil team chak ngei tura ngaih an ni a, team quality leh an dinhmun te han en chuanin Brazil team tan awlsam taka chak theihna tura a ngaih theih ang chu. Probability ah pawh chak ringtu an tam hle a, Haiti chak ring hi an awm mang lo a ni. Amaherawh chu Spain team lam pawh kha ram tha tia kan sawi miah loh khan an dang bet ve thei tlat mai a, kumin World Cup ah hian beisei loh result a tam tawh hle bawk. Chutiang pawh chu thleng ve thut thei a ni a, mahse Brazil tan erawh point thum hlawh chhuahna ngei tura ngaih theih a ni ang. Brazil ram hi kan hriat angin tun dinhmunah an tha thawkhat viau a, mahse Neymar a la inlan thei dawn lo va, Haiti lakah ani hi kan la hmu rih dawn lo a ni. Inkhel hmuhnawm tak erawh beisei ta ila, Brazil team hi an chak chuan next round an lut thuak tawh ang. Heng bakah hian naktuk zing Dariat leh chanve Turkey leh Paraguay te an inhmachhawn dawn bawk a, hei pawh ram pahnih tan a pawimawh hle dawn. Turkey lam hi an match hmasa berah beisei loh takin Australia lakah an tlawm a, khami hnuah an game khelh leh hmasak ber ni dawnin an tan a pawimawh hle dawn a ni. Paraguay lam pawh USA lakah an mualpho chiang hle a, mualpho hlim ti ram pahnih inhmachhawn tur an ni dawn a, inkhel hmuhnawm tak a ni ngei dawn e. A chak zawk zawkin next round lut thei turin hun tha an nei dawn a, Turkey lam hi han duhsak deuh ta ila, Paraguay lam pawh beisei phak bakin an rawn che tha thei tho bawk. Amaherawh chutia han thlir mai chuan Turkey lam kan dah sang theiin a rinawm a, amaherawh chu football ah hian barakhaih kan han tiang chi pawh a lo thleng nual tawh. Chutiang pawh chu la thleng thut thei a ni. Turkey lam pawh Asia ram atanga qualify hneh lo ngat kha an ni a, an intum tawk viau turah beisei phawt ila tha nge. Inkhel result lam chu kalsan ta ila football thulengah lut chho dawn ang aw. Chumi hma chuanin tun hnai hi ka hritlang a pik nasa ang reng khawp mai a, ka tawng te pawh hriat a ngaihthlak a hreawm deuh chuan in mi hriatthiamna kan dil a ni e. Awle football thulengah chuan a hmasa ber atan Ibrahimovic an Lionel Messi chungchang a sawi dan atang hian bul tan ta ila. Ibrahimovic chuan Messi hi a fak hle. Ibra chuan Messi ang hi engtikah mah he khawvelah hian kan hmu tawh dawn lo va, infiamna huangah chuan ani hi mi ropui ber a ni tawh e. Miroslav Klose record a rawn nih rual a, a khum ngei dawn bawk. Chuvang chuan Messi bikah hi chuan thil ropui kan hmu thin a, tunah pawh kan hmu leh ta a ni. Hat-trick a siam a, chu mai bakah goal 60 a khung tling ta der bawk. Mi ropui a ni a, ani ang hi khawvelah kan hmu leh tawh ngai lo vang. Mi ropui a nia tiin Ibra chuan a sawi ve thlawt mai. England team kaihruaitu Thomas Tuchel pawh a lungawi lo khawp mai a, thla latuten an hnaih lutuk chu siam that dan kawng FIFA in zawng tura a duh thu a sawi. Thomas Tuchel chuan FIFA hnenah hian ngenna ka theh lut duh a, national team an dem sak laiin thla latute in min din hnaih lutuk thin a, ka teammate te national an dem sa lai pawh ka hmu thei lo va, kha kha thil pawi tak a ni. Ka naute hi ka zah em em a, ka chhuang hle bawk. Kan ram ni lo team ka enkawl a, tunah England team kaihruaiin ka suangtuahna a thleng dik mek a ni. Chutih lai chuan ka tana hun pawimawh tak National team an dem an sak lai hmu thei lo khawpin thla latute khan min rawn bawr luai luai a, min hnaih hle bawk. Chu chu thil fuh tawk lo a ni a, ka naute National an dem sa lai kha ka hmu chak em em a, chutiang hmu thei lo khawp chuanin thla latute khan min bawr buai a, thil fuh lo tak a ni. Hei hi chu FIFA lam hian an en nawn a, an siam that ngei a ngaiin ka hria tiin Thomas Tuchel chuan a sawi. Cristiano Ronaldo pawhin thu thar a rawn nei ve leh ta a, DR Congo nen an inhmachhawn zawh hnu khan DR Congo lama mi chuan thu thar a rawn nei a, Sebastien Desabre chuan hemi chungchang hi rawn sawiin, Ronaldo han point tum a hlawh chhuak lova a thinrim hle tih kan hmu thei. Chutah goal a la khung lo zui bawk a, hreawm a tih dan tur leh a thil tawn mek kha a hreawm dan tur kan hriat thiam pui hle. Chutih rualin, kei coaching staff leh player te khan thlalakpui kan duh bawk si a, kan inthlahrung viau va. Lakpui pawha kan ngam chiah lo a ni. Amaherawhchu a Ronaldo zawk kha a rawn kal a, amah khan inthlahrung lo tur leh kan khelh that thu min rawn hrilh a, tha taka inlan zel turin duhsakna min rawn hlan bawk. Ronaldo hi kan lo rin ang a ni miah lova, mi ropui tak a ni. Thlalakpui ringawt kha kan tan chawimawina a ni a, kan ngam chiah lova, amah zawk kha a rawn kal ta ni tihin a sawi. Ronaldo chungchang hian sawi zui a tam ang reng khawp mai a, inkhel a zawh hnu khan media ten an zawhna chu chhangin Ronaldo chuan, A bul kan tan tha tawk lo va, mahse kan insiam rem chho zel ang. Kan hma bakah inkhelh tur tam tak a la awm a, tunah chuan kan match leh pek tur kan en a ngai tawh a ni. Hma lam kan pan a ngai a, kan hnung lama thil awm te chu kan theihnghilh a ngai tawh e. A tha thei ang berin kan lo kir ngei ang tiin Ronaldo chuan a sawi. BBC lam pawhin nizang khan thuthar an rawn nei a, FIFA World Cup group match-ah a game khatna match day one tin a nih chu. Khami tuma ram che tha an tih zual sawmte chu an rawn tar lang a, BBC lamin a tarlan dan chuanin sawmna hian Sweden team chu an dah a, pakuana Brazil chu dahin pariatna Morocco chu an dah a, pasarihna Colombia chu dahin parukna Norway chu an dah a, pangana USA chu dahin Palina Germany chu an dah a, pathumna Argentina chu dahin pahnihna England team chu an dah a, khel tha berah hian France team chu an thlang a ni. Liverpool team chhuahsan ta Konate pawhin club thar a nei ta a, nizan lamah khan Real Madrid chuan an seng luh tak thu puangin kum 2030 thleng daih contract an ziahpui thu an sawi. Konate hi kan hriat ang khan Liverpool team-ah player pawimawh tak a ni a, Contract a zia belh leh ngei pawh a rinawm hman hle. Mahse season a tawp rualin hlawh chungchangah an inrem fel thei lova, Liverpool chhuahsan zui taiin tunah Real Madrid chuan an seng luh thu an rawn puang fel ve leh ta a, kum li daih contract an ziahpui thu an sawi bawk. Real Madrid hi an inla tha khawp mai a, Bernardo Silva leh Cucurella te pawh an lo seng lut tawh a ni. Ronaldo an fak viau laiin Jamie Carragher pawh a ngai te tein a rawn ngeiawm chhunzawm leh ta a, Cristiano Ronaldo chu rawn kap leh zauhin media ten an zawhna chu Carragher hian a chhang a, Portugal leh DR Congo indraw chungchanga ka sawi duh chu ka insum dawn lo va, Messi chuan team buaina a ching fel thin a, Ronaldo erawh hi chuan team tan buaina a thlen maiin ka hria. Messi chuanin a kianga khelte awlsam taka an khelh theihna turin thil a ti thin a, Ronaldo erawh chuan chutiang chu a ti thei ve miah lo a ni. Coach ni ta ila chuan Coach ni ta ila chuan player ka thlan dan kawngah ka fimkhur hle dawn a, kum sawm kal ta an thil tih tawh te en lovin tun hun ka thlir zawk dawn a ni. Chutah chuan Ronaldo-i ka hmachhawpah a tel ve miah lovang tiin Carragher chuan a sawi. Argentina team enkawl mektu Lionel Scaloni pawhin thu thar a rawn nei a, Brazil team chu tha a tih tawk thu leh keini chu champion dawn lo ila Brazil ka duhsak ber ang tiin a sawi. Scaloni chuan, Brazil hi ka dah sang tak zet a, Brazil team tantu zinga mi ka ni nghe nghe. Hmana ta tawh an inkhel hi hmuhnawm ka ti em em a, football fan dik tak te tan chuan an inkhel hi ngaihhlut tur leh hmuhnawm tih tur a ni tih kei pawhin ka chiang hle. Argentina hi kan tla nih ngat chuan Brazil ram hi ka tan dawn a, a ram ang zawng chuan in el viau mah ila in anna lai kan nei tlat a ni. Chu chu football kan hmangaih ve ve tlat tiin a rawn sawi ve khauh mai. Hetiang karah hian Brazil team tan pawh thu lawmawm hriat tur a awm ve leh ta a, Brazil team player pawimawh Neymar chuan training a zawm fel ve leh ta a, chutih rualin naktuk zing lama Haitian hmachhawn hun erawh a la inlan thei dawn lova, Scotland nen an inhmachhawn hunah chuan hun rei lo te chhung chu a inlan thei tawh a beiseiawm niin an rawn sawi. Kan hriat angin hliam chungin Neymar hi Brazil squad-ah koh zingah a tel a, Haiti an hmachhawn hunah hi chuan a inlan thei dawn lo tih an ti chiang tawh a, Scotland lakah erawh kan hmu ngei turah beisei phawt mai ang aw. Cristiano Ronaldo chungchangah an team kai hruai mektu Roberto Martinez pawh a rawn tawng chhuak ta nge ngei a, Media ten Cristiano Ronaldo khan goal zawnah pet tum khat mah a nei lova, lak chhuah tur a niin i hria em tiin an zawt. Portugal team kai hruai mektu Roberto Martinez chuan, Football history ah hianin player pawimawh tak in hmu tawh thin em? Goal khung thei bik pawh an awm a, goal kan mamawh em em laia Ronaldo lak chhuah chu a fuiin in hria em ni? Min han chhang teu tiin a sawi a, chutiang thil chu a thleng ngai lovang. Chutih rual chuan kan game kha a fuh tawk lova, chu chu player tin te khan kan tuar vek a ni. Kan khelh leh tur erawh kan insiam tha ngei dawn e, tiin Roberto Martinez chuan a sawi zui bawk. Arsenal lam pawhin nizang khan thu thar an nei a, Jeremy Monga chu an seng lut dawn tih a chiang ta. Kan hriat angin Arsenal team hi an inseng luh belh chho ve zel a, chumi tan chuan Leicester City tangin Jeremy Monga hi an seng lut thei dawn ta a ni. Tun dinhmunah hian inremna an nei tawh niin a lang a, United pawhin a seng luh an lo tum tawh. Monga kum 60 mi hi Arsenal lamah kan hmu dawn ta a ang hle. Real Madrid lam pawhin Enzo Fernandez chu an la hel chhunzawm zel a, an lak luh tum zingah ani hi a hming a ri lian chho hle mai. Florentino Perez-in mi thar seng luh an la tum ngei thu a lo sawi tawh a, Denis Ceballos a chhuak dawn a, chumi hmun ruak luah khattu tur chu an zawng chho mek. Chumi-ah chuanin Enzo Fernandez-a hming hi a ri lian hle mai a, an seng luh theih a rinawm niin an sawi. Liverpool lam pawhin mi thar an seng lut ve leh dawn ta a, Osasuna tana khel mek, Spain tana feh chhuak bawk Victor Munoz chu an seng lut dawn tih a chiang ta a, nizan lamah khan engkim tihfel a nih tawh thu leh kum 2032 thleng daih contract an ziahpui tur thu an ti chiang ta. Victor Munoz hi Osasuna tan a che tha hle a, a man pawh a tlawm dawn lo hle. Tun dinhmunah Liverpool hian a manah hian Euro maktaduai 40 vel an cheng niin an sawi. Juventus lam pawhin nizang khan thu thar an nei a, Khebren Thuram chuan dawrtu a neih ngei thu leh an chhuahtir thut mai theih thu an sawi. Tun dinhmunah Khebren Thuram hi United leh Liverpool te chuan an dawr ngei tih an ti chiang tawh a, club pahnih te hian a manah pawh sum an thei chhuak nual niin an sawi. Chutih rualin Juve lam hian a manah Euro maktaduai 45 atanga 50 vel an phut thung a, hetiang zat hi club pahnih te hian an theh chhuak em tih sawi awm lem lo mah se, an indawr nei rawh a la kal tuang rih lo niin an sawi thung. Chelsea lam pawhin Andre Cambiaso chu an dawr ngei thu Juventus lam chuan an rawn sawi chiang ve leh ta a, Chelsea lam hian an hi seng luh an tum ruh hle. Blues team lam hian Andre Cambiaso manain sum thahnem tak bakah Nicolas Jackson chu pek tel an inhuam thu an sawi fel tawh a, inremna hi a tluang tep niin an sawi tawh nghe nghe. Cambiaso hi tun dinhmunah Juventus lam hian a manah Euro maktaduai 50 vel an phut niin a lang a, Jackson pek tel an inhuam takah chuan an indawr hlawhtlin mai a rinawm. Manchester United lam pawhin nizang khan thu thar an nei a, Marcus Rashford chungchangah chuan thu thar rawn nei leh ta hian Barca lamin loan a haw an dilna chu an hnawl fel tak thu an puang a, Rashford hmanah chuan Euro maktaduai 30 an phut thu leh loan a chhuahtir an tum tawh loh thuin an lo hrilh ve khauh mai. United hian Rashford hi chhuahtir an phal tih an puang chiang tawh a, club dangin lak luh an tum chuan Euro maktaduai 40 an phut thu an sawi a, City leh Liverpool lam erawh a lut thei lo thung ang. Barca in an la lut duh a nih erawh chuan Euro maktaduai 30 in an seng lut thei dawn thung a ni. Tottenham tantute tan pawh thu lawmawm hriat tur awm tep ta hian Cologne forward Said El Mala chu an seng lut thei tep tawh niin a lang a, tun dinhmunah El Mala hian duhtu a nei tam hle mai a, United, Liverpool, Arsenal mai bakah Chelsea lam pawhin an hel mek a ni. Kum 19 chauh upa ni chungin player pawimawh tak a ni tawh a, tunah Tottenham Hotspur chuan an hel thu an rawn sawi ve leh ta a ni. Sandro Tonali pawhin thu thar a rawn neih chhunzawm ve leh ta a, United chuan ani hi an hawisan fel tak thu nizang khan rawn ti chiang ta hian Tonali mana sum thahnem tak chu thei chhuah an tum loh thu an sawi. United lam hian Tonali hi a hma pawh khan seng luh an lo tum tawh a, mahse man to an ti deuh nge ni, an hawisan fel tak thu Telegraph chuan an rawn tar lang a ni. Tun dinhmunah chuanin Tonali hi Arsenal, City leh Tottenham ten seng luh an la tum mek a, a tuaima ber hian an seng luh a rinawm. Real Madrid pan tama Cucurella pawhin thu thar a rawn nei a, Media ten an zawhna tam ber chu rawn chhang ta hian engvanga Real Madrid pan nge a nih tih chu a rawn chhang. Kan hriat angin Kukua hi Barcelona academy chhuak a ni a, Barca a kir tura ngaih a nih laiin an club hmelma kumhlun Real Madrid a zawm ta daih a nih kha. Hemi chungchang hian Cucurella chu rawn tawng chhuakin, Ka naupan lai atangin club lian leh ropui tak tan khelh ka duh tawh thin a, chutiang ka suang tawhna chu a nihna takah chuan Real Madrid tana khelh hi a ni. Tunah ka ti hlawhtling thei hi ka lawm em em a, club ropui ber ka zawm thei hi ka lawm hle. Champions League no mawi he club hian tam tak a lo chawi tawh a, chumi chu ka tih ve theih ngei pawh ka beisei tiin a sawi zui bawk. Hetiang karah hian Real Madrid hian Rodrygo chu chhuahtir an phal ta thung a, Rodrygo hi a duhtute tan seng luh theih a nih thu an rawn sawi. Rodrygo erawh hi chuan Bernabeu-ah cham chhunzawm a duh thung a, Mourinho-a hnuai erawh khelhna hmun a chang dawn lo thung. Club thar a zawn ngei a ngai dawn ta a ang hle. Bradley Barcola pawhin thu thar a nei a, Arsenal chuan seng luh an tum ngei thu rawn ti chiang ve leh taiin a man atan pawh sum theh chhuah nual an tum bawk. Bradley Barcola hi tun hnai lawkah khan PSG lam chuan a chhuah an phalsak tawh niin a lang a, tun dinhmunah hian a manah pound million 87 vel an phut niin an sawi thung. Mikel Arteta chuan seng luh a duh thu a lo sawi chiang tawh a, club hotu lam hian tihsak thei tak maw? Heti mek lai hianin Arsenal hian Luis Kelly leh Christian Norgaard te erawh chhuahtir an phal thu an ti chiang ta thung a, Norgaard phei hi chawngkhelhna hmun a chang lo hrim hrim a, amah pawhin chhuah a duh tur a ngaih a ni. Luis Kelly hi chuan cham chhunzawm hram dan kawng a la zawng mek a, mahse, Arsenal team hmachhawpah a tel tawh lem loh chuan ani pawh hi a chhuak ngei tura ngaih a ni. Arsenal lam hian inthuah fai hle dawn niin a lang a, Luis Kelly leh Norgate a bul tanna tur an ni tura a ngaih thei ang chu. Tun tum World Cup chu khawchhak miten chhaihnawmna an tawk zauh zauh mai a, hemi chungchang hian Van der Vaart pawh rawn insawi fia ve leh ta hian thu thar lo kawmtuten an kawmna Rafael van der Vaart hian Dutch TV ah chuanin Japan player te chu an hmel a inan vek thu a lo sawi zauh mai a, hemi chungchangah hian ngaihdam a dil zui ta a ni. Rafael van der Vaart chuan hemi chungchang hi rawn sawiin, Pui ka ti tak zet, ka thusawi kha mi thenkhat tan chuan a na thei tih ka hrethiam a, ka thusawi avang khan mi ka tihna chuan ngaihdam ka dil e, khatiang khan ka ti leh tawh dawn miah lova, miten an sawi dan hi ka ngai pawimawh hle a, ka thusawi khan mi thenkhat chu a ti na hle tih pawh ka hrethiam e, pawi ka ti a, ngaihdam ka dil tak zet a ni. Chuvang chuan, ka thusawi kha hnam hmusit na emaw, a hranpa midang han kherna a ni lem lova, ka tawng sual ve mai chauh a ni. Ka insawifiahna hi min pawmsak se ka duh hle mai a, pawi ka ti tak zet tiin a sawi zui bawk. Manchester United lam pawhin Summerville chu an hel chhunzawm ta char char a, an seng luh theih a rinawm niin an sawi ta tlat mai. Summerville hi United hian kum nga leh chanve daih contract ziahpui an tum niin a lang a, Summerville pawh hian a pawi ti lem lo niin an sawi ta tlat mai. United lam hian West Ham atangin a ni seng luh an tum dawn ta a ni. Summerville hi West Ham United tan season liam ta khan goal nga a khung a, midang goal khung tur siamsak tum hnih nei bawkin che chhe tak a ni lem lo va, season tawp lamah phei chuan a hlauhawm hle a nih kha. United team lamah a ni hi kan hmuh thut te pawh a rinawm. FIFA lam pawhin kumin World Cup atangin dan thar an siam chu an rawn hmang tangkai chho ta zel a, match day one a player che tha zual te chu top ten rawn tar langin FIFA World Cup game khelh mek a, match day one a che tha te chu sawmna Luis Diaz Colombia, pakuana English forward Bukayo Saka, pasarihna Ivory Coast player pawimawh Amad Diallo, parukna Brazil forward Vinicius Junior, pangana England team forward Harry Kane, Palina Sweden striker Alexander Isak mai bakah pathumna hian France forward Mbappe chu an dah bawk a, pahnihna Norway striker Erling Haaland chu dah bawkin Algeria laka che tha tak Argentina forward Lionel Messi chu a chung berah an dah bawk. An phu kan ti hlum em le? Patrick Vieira pawhin France team forward che tha zet mai Olise chu hahipa rawn fakin ani chu engtik emaw Ballon d'Or dawng ngei tura a ngaih thu a sawi. Patrick Vieira chuan tiang renga a khelh chuan a hma lam hun hi a eng hle in ka hria. Ballon d'Or pawh hi tum engemaw zat a dawng theiin ka ring a, hetianga a khelh chhoh char char chuan Olise hi khawvela player ropui ber a ni thuai ang tiin a rawn sawi. Lionel Messi chungchangah pawh South Africa coach chu a lungawi lo khawp mai a, FIFA chuan duhsak bik an nei ni ngeiah a hriat thu a rawn sawi ve khauh mai. South Africa coach Hugo Broos chuan, Argentina team inkhelh laia thil thleng kha ka lo en a, thil fair lo tak chu a ni. Kan player Themba Zwane red card hmuh chungchang kha en ta ula, a thil thlen dan kha a fair lo tak zet. Kan player kha chu game thum chhung an hrem dawn a, thil a nihna tak ang atanga han chhut phei chuan Messi kha red card pek a, tharum thawhna thil avanga match thum hrem ve ngei tur chu niin ka hria. FIFA lam hian ram hrang hrang an treat dan hi a mak hle mai tiin a rawn sawi ve tlat mai. Arsenal lam pawhin mi thar an seng lut chho leh thei dawn ta niin a lang a, Georgian talent tha tak nei Andrea chu seng luh an tum niin a lang a, Varas khele chhuak thar tih a hming lem an phuah sak hmanah hian sum theh chhuah nual an tum niin an sawi. Varas khele that zia chu kan hre tlang ang a, Andre Bartishvili pawh hi Varas khele khelh danin a inang khawp mai a, kum 70 mi chauh a la ni bawk a, Arsenal team lam hian hun tha pek an inhuam thu an rawn sawi ta a ni. Heti mek lai hian Arsenal lam hian thu lawmawm hriat tur nei chho ta zelin Morgan Rogers chuan Arsenal team chu a thlan ber tak thu a rawn ti chiang niin a lang a, London Evening News in a tarlan dan chuan Morgan Rogers hian Chelsea chu hnawlin Arsenal chu pan a thlang ta zawk niin an rawn sawi tlat mai. Arsenal lam hian sum thei chhuah nual an inhuam chuan Morgan Rogers hi an seng lut thei dawn ta a ni. Liverpool lam pawhin Brighton and Hove Albion atangin an midfielder Yasin Ayari chu seng luh an tum dawn a, kum 22 mi seng lut tur hian sum theh chhuah nual an tum. Yasin Ayari hi Chelsea lam pawhin an hel ve mek a, club lian pahnih te hian seng luh an inchuh chho dawn ta a ni. Chelsea lam vek hian goalkeeper thar seng luh an tumna kawngah Diego Costa chu seng luh an tum niin a lang a, Porto goalkeeper manah hian pound million 51 theh chhuah an tum. Alonso hnuaiah goalkeeper thar an seng lut ngei dawn niin a lang a, Diego Costa hi kan hmuh nih pawhin thil mak a ni lo tura ngaih a ni. Manchester United lam pawhin mi thar seng luh an tum chho ve zel a, transfer lamah a che chak chi ho chu an che nasa tawh hle. Ayoboyodi chu inremna neihpui tumin an biak ve tak thu puan a ni a, Europe-a club lian hrang hrang tena an hel chhoh mek. Bayodi sengnu tur hian sum pawh theh chhuah nual an tum bawk. Bayodi hi Real Madrid, Arsenal, Chelsea mai bakah English Premier League club atang te, Bundesliga atang te pawhin sawmtu thahnem tak an awm a, PSG ngei pawhin thawm an rawn nei tawh. United lam hian thawm an rawn nei zui ve leh ta a, Bayodi hmalam hun hi a eng ang reng hle. Hetiang karin Liverpool lam erawh nizang khan an hlawhchham thu puan a ni a, Ian Demon seng luhna tur atana a hmasa bera Euro maktaduai za an theh chhuah chu RB Leipzig chuan an hnawl tak thu puan a ni a, a tlem berah Euro maktaduai za 20 an phut thuin an chhang let. Ian Demon hian tun hnai lawkah han PSG zawm a chak thu a lo sawi tawh a, Liverpool lam erawhin seng luh an tum ruh hle. A manah hian Euro maktaduai 90 pek phawt a, a chet that dan a zira Euro maktaduai 10 pek leh turin an va dawr a, Leipzig lam hian an lo hnawl ta hmak a ni. Awle hati chin ha tun tum atan ni leh ta mai se, thlirtute ka channel min ngaihhlut sak thin a, inchungah lawmthu ka sawi tak meuh meuh a ni. Like, share leh subscribe lamah han tan min han lakpui leh ta ula, thu ngaihnawm tak te nen inhmuh chhoh chhunzawm leh zel kan tum ang a, hype lam te pawh kha min han tihsak leh zel ta ula, channel a len chho leh zel theihna tur a ni tih hriain min han tanpui zel teh u khai.